tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawa in chibai le vek ule ton chum video a chuan Thailand rama billionaire no pang ber ni thei I thi patta chan chin be chana siam movie mu nom le mi chau phur thei tak the billionaire ti hi toy kim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang umyang mel en reng po a ala upalawani ti sha tak mai tot iti patat su benga lut veroin bank manager ne na chuan poisa tam tham tak puk adil veroi bank manager po in ani angrua lekina chutiang poisa tam tham puk adu na chan chu she chakin a chan azota chu vele to ta chuan a hun kal to chu soyin engkim a shil fai takel mai high school kal lai chuan to ta hian online games a chil chin le in a khel po khel na saroe a games khela a man ro man te chu poisa tak takin a thleng thei ani ti a mu chhuwa nu phei chuan a phur zwal nge mai bank account ala nei lo wangin poisa transfer nan chuan a pati account chu man sakin thlan tla hau lovin suma hlo ta cheu mai le hemi nu phei hi chuan to ta chuan online games kal tlanga thil zor chu ching chho zwal deuh devin sum po hailut nem to hle a karlova ma pualin kar thar alei thei der to kar thar alei ti an shatin anule pa te ro an lom ve haulo chung poisa zo zai te chu poisa khelna emo thil thalo engemo taka changa alak lu ani te churing tlatin apa phei chu alung oi lo zwal hle anu po en azir lai chau chu ngai to tura cha in azil na sange mai ma se to ta eroin anule pa te zil na chu zom chuang lem lovin high school akal chung zong online games manga sum don na chu akal pui chun zom char thowani high school a zo nu chuan public university a luve tumin entrance te chu peve bok ma se atling zo ta haulo chu chuan anule pa te po tilung ni lo hle in an house wi chiam to ta chuan private university a kal chu poi ati lo thu soi ma se sen so tamlu tuk tur chuan anule pa te lu ati hai thung si ani private university a tal an fapa chu da ve shaman du awangle an sum nein atlin meu si lo wangin to tanule pa te po anin ngei lo so ta hle heti mek lai hian to ta po in asum din mun chuan tlak niam lam an pan mek zelani ti mu in chan lak te chu han tum ve buk viau ma se a games khelna account chu block ani tak de wangin atan kong aping zui hle thung sumde chwa dan kong dang chu daple chanta in DVD manga sum don chu atum le ta a mase chu a DVD le te chu an lo chata reng lo mai le thingrim sate po ni se a item le te chuan warranty an ne miau box si lo wangin malak dan tur a chuang talawani abe dong chu a DVD shal tlak lo honen chuan in phur bor hole lukin konga atlan lai chuan apanen in mu in a phur ve a apa chuan sum tho chwa tuma ma alak mek na te chu ban sana azir lai chawa aril ru pe tura ti in poisa clip cha chatel tol tak mai chu a college lo sen so vela mang turin a pe zui boka mase to ta chuan ladu lovin a pe kele a ashiat lo lain apa thil luman to tak chu ruk chwa sakta zokin mantam takin ashala chu college in admit nan a mang ta leu zo kani nikhat chu food expo a kalin badaman rose dan tui mel zet chu mu in chutiang sum don na chu chan ve du in asiam na machine te chu ho in a hon taruk maile ale moti in apala chu alo lom lo le to rap mase to ta chuan poisa choya hori ani chau thu chu chilin reilo te nuwa chuan apate nen kong sira in bun ve ro in badam rose chu zorve an tumta ani mase siam dan vela ringot po chuan boy rei hle in an zuam angot alo ni haulo diktaka an siam thei nuwa po boy na dang lo om chewin customer an hi thei ta reng long maya an ding ha thlon mai chu ani ri ta der mai nikhat chu totally abial nu te chu bazara kaldunin bazar nu ho thil zordan tektik shang te chu to ta chuan chin chia zelin no ta aziak thlazela chung vela tang chuan to ta po in sum don na chataka akal theinan chuan product charingot ain in phau chuan mun fu apoi mo telani ti te chu che chhole ta zelin mol chunga in bun vedan kong chu andap le ta a
reilo te nuwa chuan mo lu phata in bun pu tu ve ta in a shal la anin shal thei nang yange mase boina ero to ta chu zirlai alani miaw wangin asum don na chuan na satakin a zirlai a ngong anei lo theilawa chu ero to ta chuan poiti na anei lemri lawani asum don na huang zau dan ngai to a phur taka na a tho sur sur lain abial nu la chuan athil ti lai chu ban sana azir lai chau ngai to ri turin alo ti ve seka mase to ta chuan abial nu thu po chu zom hlei theilovin sumde chwa dan kong ringot mai chu adap chhun zom char char thowani kole chakal khat ema wangin thu nei tu te chuan aming pai hial te chu antum ta utut mai chuti na kalain an chung kwa chu an tlak chhia thu ta wangin leiba tam tak nen China lama an pem ri alangai don zui ngun taka ai ngai to nu in to ta chuan anu le pa te ruala China a kalvet su du lovin Thailand rama hian kapate nen kan lo omri ang ative tlat mai anu le pa te chu airport thlenga thla thlapin engtik nia emot chuan in leiba zong zong te hi karul sak vek chunga Thailand na let le turin nang ni po karon shwai ho ang cheuti in thuwa tiam zui thlap bukani masenu le pate ankal bo fel ta mo ti atsuan thulom omlo tak dong le in abadam rot su mo la zor chhun zom zel arem mel talo zan khat chu to tale abial nu te chuleng chuak donin abial nu chuan seaweed snacks chu ai ri mar mar renga to ta chuan temsak ve chinin abe se ai dai in alo tui mai chu vele to ta chuan ngai to na thar nain seaweed snack zuar chu antam lavani ti le mumal taka zuara loi puan omang lavani ti chu she chuakin sumdon na thar bulchan atum le ta asum nei ang chuan seaweed pek chu lein apate nen chuan seaweed snack chu siam chwa ve antum ta thor mai mase chu tim mai ol sam chu alo ni haulavaniang an siam tui thei ta reng reng lo maya an siam chin na lama chuan siam fu nei lem chuang silovin an seaweed le sa te chu an lamang zo vek zui to ta poisa nei to lo chuan a computer set te chu sorta topin seaweed pek dang chwale le a ma se apate ngei po chu beidong titi to in anu le pa te bula China a kalve to mai turin atitaringot mai ma se to ta chuan beidon san mai ala tum chuan lo ema wangin apate po chuan a beidon ma tal po pui chhun zom ri zel chu atum vele ta ani ma sele zan khat chu to ta pate chu chuat na la chuan tol thlu in a in hliam na hle a to ta mang ang chuan damdo ina kalpui ngalin alungai tak zet bok apate chu athil ti a choi om tla tu le phurpui thiam em tu anei ve om chhun ani miaw wangin atel lo chuan engtin nge a om zel ta kang ti po ngai tua thiam har atita chat mai apate damdo ina a om chung zongin to ta chuan ama in diktaka seaweed siam dan chu lo zir ve ngat ngatin asiam chin zo thuak nuwa po chuan ama ang thovin asiam dik thei ta chuang reng reng lo abeidon to lama chuan seaweed pek pakhat chhuat hnonga lo tla to chu mu chuak le in a hnon deuh chuap to awang chuan eng ani ringlo tak chungin an kang le china ma se be sei lo tak main a taste chu adik ta thlap mai seaweed snack siam dik tak mu chuak to in ngai to ta po ahlim nge mai chumini tang chuan seaweed snack zor be pui chu thlak chan ta ngalin apate po in adam fel nu chuan a choi om vele theito rin phak bak pia lama in shal theidunin sum puan hai chuak nem to hle ma se anu le pa te ba pek tlak nan ero asum nei sa te chu latlem hle in chan lak alangai na sa hle thungani an in la chu bank lamin train sak mak to in tlopo theilovin an sil nan mi to maya chu chuan to ta po tumru na sat tak pe in anu le pa ta na nei let le sak nge chu atum ru hle ani zan khat to taleng chuak chuan saranga 7-Eleven logo in chukai chu mu in athil siam po chu 7-Eleven te nen changkopa zau zo ka zor chwa ve thei an ni churingin be se na thar anei le ta a product nen 7-Eleven office at chuan leng lut ve roin abula chupa la chuan a product ken chu andu nge the nan azwar chin na samaya chu chuan idea nei tirin seaweed snacks zordan te chu azir chatlai khonu vele boka mase manager chuan a eitur siam a pholan dan te tlong chu du lovin
athil pek na holam lutuk te chu soi selin adil na chu anol sakta mak mai le chu chuan to ta po ti hnual ve tak zet to in abeidong lo chauta chutakara abial nula chuan support atnekin college achol sanawang chuan an khumin engma alani chuan boxi lo wang te chuan atham lo hle a lekha ithiam lo chuan I hlotling theidon chuang lo ati bai bai mai to ta chuan engthil po ti ila theitop kan chwa phut chuan hlotlin na aum zela lom ti in chilfi angel chutum ve bok ma se thutlo chan le chan chan in anglo ve ve ta chu an thua in mu thei talawa chazai po in anin thla thei ta hau lo mai le hemi nu hian to ta chuan a product phone moi ve deuh na tur ta chu bai pui chanin package changkang le id om ve deuh hlek tura pholan chu athil tumber aniri adu thu sam ange yin a product po chu atwa moi to ngei mai 7-Eleven office a book chuan vakal pui le in manager ne na thataka indoor thei to besigin angak tanget nget mai maseni lenga a chut nu po in manager chuan mudu lo tlatin alo ngai poi mo lo hle ani chu chuan to ta po ti hnual tak zet to in a in pum chuak le ta chu chu mai security ne na chuan a product ken lai te chu pedai bokin aril runa chuan anu akol zuya athutiam a hlen thei don tak lawa wanga ngai dam adil hu chuan China a karon kalve watang ate bokani mase security guard ne na a mom som da chu 7-Eleven office na thok ho chuan pudar kwalin tuyan ti hlom na samaya an manager indu tak po chuan eive tange yin tuyan ti tlang bokaniang to ta chu an office leng turin an kaunghal ta chuk chuk mai 7-Eleven how to te chuan a product chu lom taka an pom thu shilin an branch sang ruk zasari som pakhata thondar turin a product chu singsari ayatlem lo siam chuak reng turin an ti tamai chuti rwalin ithil siam hi athiang hlimin a siam dana po kan mitlung nge ani turani a factory test kan ne masaphotang anti bokawangin to ta chuan alu chu bunga ngawin aril ru ero abwai ru ta jek maile achan chu chung ang factory lian lutuk bun tur chuan sum tam tak angai don wangani hei chia hi bank manager ne na loan adil na chan po kha ani mase kumsom pakwale ka upa ani awangin bank manager chuan ring zawlovin loan chu alo pedu talawani to ta poisa mamo chuan akar chu shal zuin anu le pa te dor hlui ram to lama inbun ve roi mai chu atum ta ani heti mek lai hian abial nu la khan bial padang lo nei san mak to in a hlotling dona a sha chuan lo wangin anom na tur zongin lengdang chang alo bel san tamai ni om takani hlotlin na sang zok a chan hun po a akiang om ve tura adu em mai na a phat san na chu to ta po in na ati tak zet mase lungaya indom kun na hun ero anei chuang der lo seaweed snack siam na factory tur chu chei chamu mupin anna thokte nen an buai tlang hle an thiam ang tu ka anin buat sai fel nu chuan 7-Eleven lampo in inspection chu an ron nei tange mase manager chuan hei hi chuan 7-Eleven standard a pha hau lo ti in adu khop lo na samai hei wang hian 7-Eleven standard pol phange turin to tapo abuai zui zak zak hle ani chuta le ni khat chu 7-Eleven lama changa le khathon lom tak mai chu fax kal tlangin andong ta lekha a chuan thopui tura an approve to thulawin ziakin chu chuan to tapo atihlim tak zeta a nuk po ul na sange mai heta chin hi chu to ta chu tla che thei to lo ang hiala ngai ni in malampana kalmup mu bak kongdang anei to chuang lo engtiklai po a choi om reng chin tu apate po hlim be nge mai to tapo in chuang takin anu chu akola Thailand na shwaki le tur cheu in karon kal chep to a chuan in leiba zong zong te po kat pe tlak sak vekang che uti in an kalma a athutiam chu a len thei don ta ani kumni zet aliam nu chuan athu soi te chuan atak ram chang chowin anu le pa te po Thailand rama chuan shwakir le to in an ba te po chu a pe tlak sak vek to a company a chuan a hnuai na thok mi sang ni zanga chuang lai om bukin a product zor chwana branch po anga na ro e South Korea seaweed farm zau mangkheng nei to bukin a in tawdel om to hle
kum sang ni soma khan kum som ni paruk mi chau lani chungin a hausak na chu million som thum pahni line hem to in Thailand ram chunga billionaire no pang ber ni na anei de to bukani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sila video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule